Ni 25 2025 a ni a Theiriat ramah u te lo ah Lunglei ka kal a Theiriat ramah u te huanah vawiin chu kan han feh ve dawn a hei. Tunang hunah chuan thlai awm hun vak a ni lova tuh hun a ni rih tawh zawk avangin hei thlai te kan ching dawn a ni. Thlamah kan han chawl phawt ang. Hei tanky tah hian tui pawh chen theih thin a an cheng thin a ni helai hmunah hian. Pangpar pawh an lo la par ve nih hi ni sat teh lul e. A nuam tawh em? Thleng ta. Khawi hi ni kuma an badam chinna hmun kha a ni a hei ka uin a lo lak kha kan dah sak ve ang a nikum lamah te khan hei ka zin hman miah lo mai a alu te badam te ahh bekang te maw khatiang kha an thar hlawk em em mai a ih hei tunah pawh hian hei badam pawh khan thar tha a alu pawh an thar tha bawk a khatiang te kha a ni a hei nikum ah mi a lo lak kan dah sak ve hrim hrim ang a nikum lamah te ka zin thei lo a pawi hle a ni bekang pawh an thar tha hei. Video te hi la thiam lo lutuk a hei. Henglai hi bekang ka tuah a hei an to ve theuh theuh a. Hei hi nikum lama mi nih vang khan hei vaimim te pawh an thar tha lutuk a. Kan pa sawn rul tuha ti bawk a zawng a nih saw. Em em a ni a leilung hi thlaiin an ngeih bawk a. Tian mai an ka sik zawk a ka tawm a. Fanghma te pawh kha ih hei a hnip chi ho khan thar teuh mai a maw tia te kha a ni kawng te hmahnip ho khan nia. Chulai mai an karh sawn a bo daih. Tui bik em em mai a ni hmahnip ho hi chu maw. A la thiam lo lutuk a video hi. Vaimim chhe ve reuh te te Korean vaimim a nia. Hei hi Korean vaimim a nia hei a tui kan pe tha hman lo a eng lo nih hi. Tun ang tha lah chuan tiraw tui vang bawk sia. A kha engmaw? Avocado. Avocado. Butter thei ang kha. Ching it. Ching it te hi tam a. Nimin pawn u hian bazar a thu te pe ve a ching it loh. Tluangin nia huan lei tu nu nih hi hei. Nitin hian thei riat ramah an han feh thin a. Hei hi maw damdawi tha hliam thar damdawi tan te Hliam thar a enge hming? A hming pawh ka hre lo a tha lutuk mahni nikum pawh khan kan hnathawk tu te kha an inhliam a ka hnawih sak a maw a pun lo reng reng a thi kir hlauh. Ei rawh kha kha ei rawh. A ei so. Ni so lo lo thiam ber ang lo thiam. Ah be te sang han lo lo lang. Eh lo lo ve rawh lo rawh. Bibi en teh khung te khu tha sia. Khu khu lai sen tik tek te khu zu lo rawh. Tui em. A hnah ro. It awm asin. Kal rawh hei loh tur kan thep. Lo kal rawh bawihte hetah rawn lo ve rawh le. A inghah theih reng a hre lam vak lo a lei hi. Chhem ila fai vek zel lo. Ram lei tling awm loh. Aw hetah rawn lo rawh. Nia ei seng lo. Mampui hetiang hi chu thlum bik chi kha tiraw. A kuang khan sik ta che bawihte. Lo tawh lo mai rawh i lo thiam lo nih kha. Bite en rawh hei lai hian sik ta che hei helai takah hian sik mai ta che hei. Khale. Kha tah lo kha pawt vak mai a khawng ve deuh ni. Ti hian hei tian rawh hei heng cheng hei laiin sik ang ti hian tian hei ti hian. Nunin a lawh khalh dawn che bawihte rawn tlan rawh. Lo rawh le sik chhum la sik chhum rawh a kuang ah khan ih ka ti lo khan bawihte lai hian sik rawh lai hian lai hian sik rawh hei hi a kuang kha sik rawh aw ti khan aw sik bung la aw ka ti khan hei polythene ah hian dah rawh bawihte kha chu hel bawihte a hming chiah kan lo a rawn lo zing tawh a u thlang an. Tui kan pe dawn mawni le khilai mi khi. Thiar i duh em? Saw lai saw va kal la. Naupang ho hi chuan an ei tha vak vak peih lo a tawh in an ei tam ve tawh a strawberry tiang ho hi a thlum thlum deuh chi kha nia. U thlangah chuan hlo a thlo a. Kap chat hmun u thlang an han thlo lawk a nih khi khi a pension a nitin huanah hian a kal thin. E apple chu khi nia chawr hi chi nia aw huan atia han thawh vel hi maw nitin kal loh ni hi nei tawh lo. Sam tawk te an thliak lo a chawr tha leh turin engmah i hal dawn u e kha kha pangpar ami pangpar broccoli ho aw in kawm thlang lawkah bazar a awm a bazar a thu te kha hralh tir ta che u heti ringawt te chu a ui awm zuar zel tawng che u tikhan in lang a bazar ho englo te hnen an pe mai dawn alawm khi tomato te pawh nimin pawh an rawn hawn teuh tawh tomato te. Thingthupui te ching it thlengin. Niminah pawh an han kal a, vawiin ah kan han kal ve a. Broccoli pawh mahni khan an rawn keng chho teuh a kan khuaah inneih khan. Tomato hi hnah a vuai tlat. Hei pawh broccoli. Hei i tawm lutuk tomato pawh kan lo dawn a nimin an rawn lo teuh tawh bawk a tomato te hi tam tak hi chu phai lam atanga lo kal hi chu rilru nuam lo a enge an hman ang tih hi hriat tawh lova damdawi te chi hrang hrang a that duhna te pawh an hman phei chuanin rilru nuam lo a chuan tomato tiang phai lam atanga mi pawh hi in lo lei anih chuan a zung hemi hi thuk deuhin han ker thin rawh u te min tia khatiang te kha a ni a damdawi an lo hmang chuan khatah khan a awm khawm thin a te an ti thin a ni. Keimahni green house a kan chin te pawh kha engmah kan pawlh loh avang khan a hrechiang tute khanin kan tomato khan duh theih em em mai a ni vawk ek kha kan hmang tawp a keini chuan hei an ni pawh hi lei tha chutiang engmah lo awm khan hmang ve lo a ti hian hei ngaihngam takin kan ei thei a ni tiang hi lawm a hlutna chu hriselna ngai pawimawh tan phei chuan ah kan. Thil lei hi kan fimkhur hi ngai tawh a ni. A that duhna te, a than duhna te ah khatiang hrang hrang tunlai chuanin damdawi a tam tawh a chuvang chuanin mihring taksa tan pawh pawi ve thei tlat a ni. Ei leh in hi fimkhur hi lo ngai khawp mai. Mahni na into delh theih hi chu kan lo into delh hram hram hi ngai tawh ka ti thin a ni. Chuan 25 a ni a, 25 khua te a thal a, ah tlang ram lo nei tan chuan thlai. Thlai te lo hal zawh hun a ni a, thlai tuh hun chauh a ni a, u te pawh an eng nge thlai te tuh hun a nih vangin hei nikum lama an chin ho te pawh khatiang kha tam tak chu lak rem a nih tawh avangin thlai an ching thar leh dawn a, hmuhnawm vak a awm thei lo a ni. Buh te an han ching leng a, hei broccoli te an ei seng lo. Then chu an ro tan ve deuh tawh. Kikawn atanga thei riat ram chu hla ve em mai a mahse nitin deuh thaw hian an kal pe a ni an tui bawk a sap thei te pawh an zam tawh a kulu lai ah te khuan buh te an tuh dawn a thlai chi hrang hrang an tuh leh dawn a ni. A inlo siam rem chang thei khawp mai a he lam kan kal pawn ti hian hei ti hian an lo siam leh mai a ni ka langa thlam chang hi nei tha mai a hei tui te pawh a lo herh haw theih vek a nih hi. Tui lo herh haw leh theih vek tawh mai insiam thiam em mai a. Sila lo strawberry a te hi thum zawk a hi le hoi kan ei ve nge ei zo vek ang u hi ya eh tha pe lo thei sia a rah tam dawn ni kha ei rawh u bawihte Tui tuk ti rawh tui tuk ti rawh. Hei hi ti buah a. Enge in kha mah za lo. Ti duh dan tuk. Dah tawh rawh a ti hin thi rawh. Ka thlau dai e te tia. Thlau dai. Thil ti ve nasa tuk mam te. Mam te. Aw chung te chu la char char la bazar ah khan in kawm thlang ah bazar a awm a khata mi te ho ah khan zu pe mai rawh i ti ui awm em mai chingit te chu Chingit te chu a man a to thei lutuk a nia. Engmaw? hrang kan chah a maw? Hei u te huanah kan kal a, hei riat ramah u tunah chuanin hei vawiin March ni 25 a nia hei thlai han hmuh em em tur ri awm lo thlai thlak hun zawk a nia nikum lamah khan maw eng eng tinge in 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 lo chin. Nikumah chuan badam te badam chuan alu kan ching a hei February thla khan kan cho zo kum inah hian chuanin badam chu nikumah kan seng a vaimim kan ching bawk a sweet corn hi a na ngei lo va Korean vaimim hi a na ngei a chu erawh chu kan thar ve mial a chuan englo sawhthing khi lai hian ka tlem te kan ching a kg 50 vel lek a chi ei mahni ei ah. Chuan thingpui te a awm a, khanghu te, per te, khatiang ang vel kha a ni, huan ropui tak a ni lo. Mahse, nuna ti hlim ve alawm tiraw tikhian nitin in kal peih a. Thing hi tam em em a, sap thei te. Broccoli pawh in in to delh lutuk a in ei seng lo chu. Tunah pawh tomato nen maw tomato te hi ngaihngam takin a ei thei a ka sawi thin ang khan hei tak te chuan. Nia mahni thar ei hi a nuam mai an an tam tih vel te. Nikum kha chuan kan ei tawk hi chu awm ve lutuk a. Fanghma pawhin thar tam. Aw fanghma te. Eng emaw chu kan nei ve alawm. Chingi chu hei an nei duah tha khawp mai hlawm a. Ni chuanin bazar a thu te i thiannu kha tikhanin i zu pe tawng a kha tikhan hralh sumah tak tak ti ve tawh rawh u. In in ei seng lo. Mi thil pek te hi nuam ve reng a. Nia in pe nasa tawh bawk a thenawm khawveng. Sem tur nei te hi hlu lam. Khawpuiah chuan thil in pek hi awm vak lo. Mahse nangni chu chu in thar chhuah in pe tam tawh alawm thenawm khawveng maw. Badam kha kg engzah nge thar chhuah ah? E bakah badam chu i lei ti tha tun ti tlat tiraw? Ka ching bawk a chuan kg sarih ka thar. E bekang kg sarih badam pawh an a tha badam hi chu i tiah ang ngat aw chin hian lei a ti tha duh te an lo tia khami a kung hlui khan ami lei ti tha tu ber nge a hnah tla te a hnah tla ten maw a a zung a thil bawk tek tek awm maw hang te kha lei tla nia. Ram chhiah hian chin tur an lo tia lei a ti tha dun lo tia. Bean kan ching a, kan ei khawp teh meuh chu kan thar bawk a, tiang khan kan in to delh ve lek lek a ni. Nikum kha chu a eng emaw changa han han cham deuh te chu a awm a, bean leh an tam helai an tam phei hi chu kan ei tha pe lo. Mampuiin khu hlo a thlo a. Ani pawh khu lawngtlaiah thlai in to delh nasa lutuk a ani pawh saw thawk nasa thei lutuk a in bulah sawn maw thlai a ngah thei tawp a hei kan han fiah a lo kan thlo ange tia thlo leh ta per maw saw saw. A tama per hi mahse terrace an awm avangin hnawk kan tia maw kan englo leh vek kan kit leh deuh vek khu khung te kung sarih vel kan kit per chu kung khat chiah kan zuah sawng lai saw kan serthlum hmun a nih saw. An tam ve lova zia lawm saw serthlum ho saw. Nikumah khan a rah miah lo kumin hi a par nep lutuk tho. Keini khua te chu ih a tam nasa maw tam ral vek hlawm a. Tam kha maw kei chu ka hriat ka ngaih dan chuan hlo tur kah hei hi an haw em em a ni a rei ah eng lo in ser in an tuar zel a ih hlo tur hian kap miah lo ila tihian tunah pawh khawl in kan sam ta kut in kan thlo leh a maw. Hlauhka kan la a chuanin ser bulah hian hnim kha kan chhep vek a. Chu chu lam an duah tha em em an hrin dan te saw maw hei. A tawih kha an ngeih tawp a maw. An ser thlum huan. Lai hnuai hi chu broccoli a nia khi khi tanky a nia tah khian an cheng thin a ni tui chen nan an hmang thin hei chu an tui thianghlim ei leh in tur tui dawn atanga lo kal lak ta a nia a nuam khawp mai an huan. Thlam pawn nei tha e a ban a ban vel pawh thir thir in an sa vek a ni hi thir thir in an sa vek a ni e nia ih hei tui hi maw a rei tawh deuh avangin in thak palh ang tui thianghlim a luh hunah nuni te kha in lo ti tla mai mai nge. Nang chu hlau rawh ti. Lal duh a zawng chhang leh reng ang a ti leh reng ang haw hma chu dai tir tawh suh. A la dai pha lo deuh. An dawi hlawm sia. In pil lutuk a ni. Ui mak tawp saw nau se chu. Aw a kham leh thei dawn Uthanga leh Mampui an han thlo fai leh anih hi. Khi te pawh khi seh haw. Theiriat ramah kan han feh a khi theiriat ho pawh feh haw te nih khi huan te an rawn thlir ve a. Thla ka imak dan hi maw ti hian a thawk reng peih. Lam tiang thuk ang hi lei ve ka duh chu maw. A so chhuah tawh chuan ui hming zung zung thing fak hnih lek pawh hau tak lo thing tlangah gas gas hmang tak tak lo ho tan chuan a tha leh zual ka tia hei hi eirawng bawl nan mahni khan kan hmang a ut a bakah aw tha ka tihna chu maw thing tlangah pawh thing phur harsa tawh tho si hria em aw thing kan tuah tuah nasa tan phei chuan aw chu chu lawm. Un eirawng an bawl anga chhun chhun chaw kan fak dawn a mai an awm hun a ni lo a tiraw mai an awm hun te ni se tih ang hi chu thingtlang ho in kan mamawh na a zual tlat zawk tih ang thuk hi chu engzat in nge maw in lei le. Aw thlam thing tur a rawn fawm a thing tang. A alh duh ania sawtiah ang serthlum tang ro. Purun chin hi hei kan han pawt chhin a a lo tak tha khawp mai ui hei engtik a i chin maw August thla a chin ania hei bakah a lei hi maw hei a thawp deuh a a tak duh tiang hi helai hi purun hmunah hmang ngei ngei ang che hei a tak tha em mai heng lai hi rawh turin kan pawt a a purun hmun hi hei. Purun hi lo tak tha lutuk a helai hi helai chho hi purun hi ching teuh dawn a hralh teuh mai ang helai ah hian awlsam em ang te chu in in bulah bazar a awm a bazar a thu ho kha i zu pe mai dawn a ni maw thil harsa a awm lo hralh sumah tih law law tur awm hi ngei te pawh ve eng tur nge u ngati nge hal khuk vak vak khuar hei a bi ah hian pu ka phun mai mai dawn. Mahni teh mai mai chu. Khur i lai a. Khur ka lai a tah chuanin ih hei thil ro hnah ro te ka chep a. Chuanin ka khur laih a natna sik te rannung awm te kha a lo kang hlum dawn ta a ni. Tiang ang hian balhla te pawh i tih vek tur. E khur kan lai anga chuan ih aw hnah thel ro kan hal anga aw chuan natna hrik kha eh khami i mei hal khan a ti hlum bawk anga ti tiraw balhla pawh chutiang chuan lo tih tur a nih chu a tha duh an ti ka uin a hria hei phone ching dawn chhip phir atanga hawn ngat kha. Hei u thlanga lah chu thawk hah tawh sia thlo reng nia. Huan an nei nuam lutuk a tunlai chu thlai te awm hun a nih vak loh avangin duh angin hei a hmuhnawm loh zawk ta a. Thlai te an han ching leh a aw ching it an ngah lutuk tui ti tan chuan kei chu ka ngaina lo a hei an huan hi ka la kal ve lo a rawn kal ve rawn ti thin a ka hman lo zel a ka kal hun lai hi fuh vak lo a thlai awm loh hun lai ania thlai chin hun lai chho ania serthlum erawh an nei tha khawp mai saw serthlum saw maw ani chu saw. Serthlum bulah sawn an samna hnah te kha an dah vek a ti hian hei serthlum pawh a ngah dawn e. Tui in nei tha sia maw a nuam em an thlam te saw thir a ban vel zawng zawng a structure saw thir vek a nia chutiang chuan an lo sah nei a ni. Thing hi kan ngah khawp mai hei saw lamah sawn tam lutuk aw lai kha hal rawh mai a ni ching dawn nia ka lai khan naupang kan hruai hna kan thawhpui hlei thei lo ven an ngai nasa lutuk a mite thapuia te ho ten lai hian tui chen an zir thin a. Chaw kan ei dawn chaw kan fak tawh dawn thlai tam hunah kan kal ang a khu zawng khu chaw Eng. Nia nuam. Aw zu ei leh ru peih te. Zu thu ru le. A hau tak em a ni kha in lai thuk tawh sia. Thing bul kar tawh chuan umm a la thuk lutuk. Nuam an ti viau ang tih Ramampuii an lo mamawh tawh lutuk a tui hei strawberry ho khan. Mamtei pawh a mu lo tho tawh a khi umm a hlei chak khawp ang. Thingbul kar tute. Aw hei hi an dawn fawh chin ania sawt atang sawn tui a rawn pe phei u tluangin to lo te pawh an awm ve hlawm a hei a to chhun chu an duah tha khawp mai dawn fawh. Umm a phuhna mah mah a nih kha tiraw a phuh khan na tlat. A hmun hi rem ania aw theiria tan ram hi chu. A biruak te pawh awm ve heng te pawh ruak ah. A pipe tui peng saw phuh na mah mah a ni. Umm dawnfawh lian chi ang hi nia a then an tuh nawn leh a then chu an par tawh a tiang te chu a ni hei hi bal malching an tia hetia tih hian tui te pawm tha bik a ti hian hei a then chu a biruak te a awm a. Lei hi an let ta chuan an ti pawng ta chuan hei hetiang hian chuan hei an ti kaw zeuh zeuh ta. Lawngtlai te pawh khan an thar teuh teuh mai tiang rawn fawh lian hi chu. An kit thlu ta lam a thlang a tlawm ngai tlat a tih tluk lo haw duh si lo khu. Ute huan a nuam khawp mai a hmun te a nuam a ah thlai te em em awm lo mahse hei thil hrang hrang a in to delh a tui a nuam bawk a chuan thlai kan ching tan a tiang kha a ni a hei kan haw tawh rih dawn a ni. Theira tuikhur an lo insu a hei a zau tha khawp mai a chhakah khian ringtu hmasa te tuikhur a awm a kan han kal chhin lawk dawn a ni ringtu ringtu hmasa te tuikhur tih nia hei hi pukpui atanga an hnawh chhuah te kha. Theiriat Theiriat tlangah an awm a chuan hei hi hemi tuikhur hi ringtu hmasa te khan he tuikhur hi an tlan thin a ni. Umm. He tuikhur hi Theiriat tlanga ringtu hmasa te tana Pathianin tui a lo thu ruk hang pawl a mumanga Pathianin a hmuh tir chu April 1908 ah hang pawl leh Zotawna khiang te ten an hmuh chhuah a ni. Archive Committee BCM Theiriat 19 thla 11 2022 lo phun tawh a nih khi. Kan chawi thin lawm hei pawh. Thei leh khaw chung tan hlat ve tak a ni. Mahse a chung diar duar hi tinge ang. He tuikhur hi Theiriat tlanga ringtu hmasa te tana Pathianin tui a lo thuh ruk. Hang pawl a mumanga Pathianin a hmuh tir chu April 1908 ah Hang pawla leh Zotawna khiang te ten an hmuh chhuah a ni. Ti hian kan ti lang deuh ange ti hian e inang u thianghlim pawh thianghlim ang tui pawh tui ngei ngei ang hei a chhung ui la duh tui a va tam ve umm. Aw thianghlim viau ang a chhan chu chu u ringtu hmasa te mumanga a lo hmuh tir a lo ni vang kha a ni sia em a thianghlim pawh a thianghlim ang engmah thli tu a awm lo ta chhak lamah tumah awm an awm tawh lo ta thianghlim ngawt ang hetiang ang thli awm lohna hi lawm thianghlim bik a chu. Ringtu hmasa te tui khur ngei ami chu tui khat in ange kut ti hian tia hmanlai pawn tia in thin rawh u. Ava tui awm khawlh khawlh ve i hel la. Mahni kut ngei a la mahni kut ngei a la a tui in a ti tir a bible ah khan. Ral beih turin. Aw. Mai phih lo lo. Khatiang kha a duh lo a, mahni kut ngei tui in kha duh a ni, ral bei tur pawh khan. Chuvang chuan ringtu hmasa te tui khur a ni a, bawk a. Kan feh haw in kan han in a nih hi lal duh. Tui awm hlawp hlawp. Zotawna khi chu ka pa pu kha nia maw eni aw ka pa pu ih dar phawk a thlah kal zel te khan a ni ta thei lo khi ka in ve chhin lawk kha off dih rawih ringtu hmasa te tui khur ami tui an in ve dawn a ni lal duh pawn a hlu em asin Gideon a ral beih dawn khan an sawi kha maw a dawt a dawt te. Khatiang kha a thiang lo va, mahni kut ngei a in khatiang kha an lo ti ni. Ropui hle mai hei, vawikhat ka kal na nia, ka vawikhat hmuh na ni bawk a, kan feh haw kan han peng lawk a nih hi. Hei veng chhak ho aw an chawi thin. Kawng hnuaiah hian aw kawng hnuaiah hian helamah duhte te school naupang an nih laiin. An kal thin a, high school an zir laiin khi lam khi chhak lam ho veng chhak kalna chu chu a ni. Chhum in a bawh nasa lutuk a khu lunglei ti hian kan chhuk dawn a ni.